Chairman leh Party President te leh Party chhung mipui te, Party hruaitu te, Vawinia hetiang hun min pe hi ka lawm khawp mai a, ka inring lawk bawk lo a, hetiang ang platform chang ve tur hian ka inring lo a ni. Chutih rual chuan hei ka aw hi a tham deuh a, chuvang chuan tihsin deuh te pawh ka ngai mai thei a nia, a control tur lampang pawh khan hriat a har takin. Tichuan, ka thiante pali in min rawn kalpui bawk a. Aah, in zingah hian sawisual neih hlau miah lo ti ti ang pah deuh pawh han sawi tur mai te hi kan ngah viau mai a. Tin, aah, nichinah khan kan party president khan an sawi tawh bawk a. A hmasain thupui sawi tura min han thlan sak a kha a fun a lian ang reng khawp mai a, Zoram hmathlir tih a nia. School education hmathlir hi chu min sawi tir ta ula, helaiah hian han sawi tur pawh ka nei deuh mai thei a. Chutih laiin agro base industry lampang sawi dawn ila emaw, fiscal management emaw teng te kha han sawi dawn ta ila chuan tih dan dan pawh awlawm anga a hmathlir kan tih pawp chuan a fun a lian khawp mai tih kha min lo hriat thiam kan duh nghal a ni. In beisei ang leh in duh ang in ka phawrh zo lo a nih pawhin a ngaihthlakna te in lo hriat thiam ka beisei a, ka luh hmain ti hian ka titi lawk ang a, hei department chhungah hian kan minister in education a chan lai khan khawmpui kan nei a, tah chuan kei kha ka ngaihthlak tak ang khan pawl hruaitu ka nia. Kan department ah hian hlemhletna leh hleih neihna in hmun a chang thuk hle a. Keini ho hian kan su keh nual tawh a, kan su zel ang a, kan su keh zel ang tih ka sawi a. Vanglai ni lamin an rawn headline kulh mai a. A hnu rei vak lo ah chuan lehkha mawi ka hmu ta e. Kan Minister hnenah pawh khan lo fit ngai ti tlat khan awm a niang chu. A ni dik a lo duh ren rawn bawk a, min rawn hriat tir a, explanation kan call i ngai tlat a ni a rawn ti a. Umm, rawn ti rawh, ka lo chhang ang ka ti a. Phek engzah in nge ka chhan tak kha aw, hleih neihna leh hlem let hletna in a hmun a chan dana kha ka sawi ta nual a ni, a reh ta daih mai. Chuvang chuan khatiang hun atanga lo in hrenel tawh kha kan ni a, sual kan do dun hle in ka hria khatih lai pawh khan. Tin, Fak tur fak ngam khawpin ka rilru ka siam a, sawisel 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 tur sawisel ngam khawpin ka rilru ka dah thin a ni. Chutiang ka nih loh chuan endiktu dinhmuna ka thut pawhin, ka fate an nih pawhin an tling a nih chuan ka dah ang a, an tla a nih chuan ka paih ngam ang tih ang type deuh kan veng te a ni emaw lam kha ka rilru a awm lo va. Chuvangin vawiinah pawh hian in rilru a sawi awm lo in tih pawh ka sawi mai thei a, President pawh a pal a phalna ka la hran lo a ni. Hei kan titi na pakhata a sawi ka rilru a awm fo thin a chu, eiruk hi ka mamawh lo va, Pathianin min pek tawkah hian ka lungawi a ni, a ti a. A va pe tam awm che ve i ti mai thei a. Min pek hi ka mamawh tawkah ka ngai, a ti. Pathian min pek mamawh tawka ngaia lungawipui lo hi mihring hian tam khawp in ka ring a, chu chuan ka ngaihtuahna min ti var em em bawk a ni. Tichuan ka thusawi laia chu kan tla zep lawk ang a, heng thil kan sawi hian tunlaiah technology kan sang a, kan cut a, kan duh lai te Zanin tuna hunah ngei pawh hian ka thil sawi lai taka hi min puh a ngaihthlakna beng dawh dik thei tawh lo ten min puh dan tur chu ka hre nghal tho a ni. Chu chu anni chuan pro or against ang hlirin khawvel thusawi an ngaithla a, an thinlungah hian thudik lut tur khawpin adjustment a awm thei tawh lo a, khang mi ruihchilh nei erawh kha chuan eng pawh lo ngaithla in lo sawi mah se an zalenna ah kan dah sak anga ram tan erawh chuan nghawng an nei vak chuang lo ang tih kan ring a. Chutiang chuanin phak tawkin ram veina kawngah hna a lo thawhna te ka hmuhpui ve phah a. Zirtirtu kan lak dawnin ka sawi lan ve ngam bawk pakhata chu kan Minister a nia, kei hi pawl hruaitu ah President ka nia, Teacher Federation ah President kha ka ni bawk a, a tha kan duh nasa em em mai a. Sorkarin duh duh an lak mai kha a tha ber mai a, a thiamin a hria in la se tih kha a kaihruaina hnuaiah chuan subject hrang hrang la tu tur an siam chho a, tah chuan kan la ta a. Chung chu a vil pha deuhah khan ka awm a, pakhat mah minister atangin chu chu lo la ve ro aw. Lehkha them emaw phone emaw kan dawng lo a, ka ngaihtuah let thin hian a ropui ka ti em mai a. Chu chu a ni ina party a kaihhruaina awm ang kal hmang tura chu hmu thiam pawhin ka inhria a. Chutiang ang chu a nih lai khan in party kha khatih lai kha chuan in lawm vak lo. In lawm vak lo a nih kha ka hria a ni. Sawrkar hnathawkin an duh duh an la mai tih te ka hria a, kan duh kan lak loin tunge kan lak ang? Kan tehna erawh chu a dik tur a nia, tling leh tha nia kan hriat kan lak lai khan nangni pawhin tling nia hriat tha nia hriat tehna dang in neih tel ve ni maithei. Amaherawhchu DPC in recruitment dan pangngai anga a lak turin freedom zalenna pein min hre zawl chhuah a, kan first batch ho kha lo en ula an danglam ngei ngei ang tih ka ring tlat a ni. Chu chu vawiin hi a sawina tur hmun pawh niin ka hria a, kan sawi duh a ni. Tichuan ka thil sawi hetiang ang kan sawi hian A zilhtu, a sawitu hi a credit pek a awl khawp mai. Party dang thusawi ngaithla thei khawp leh in bu zawl lailuma insutpui nghengin nangmahni hnena thuchah sawi tura insawm thei kha a ropui ka ti e. Chu chu ka sawi leh phawt ang. Ka ngaihtuah vang vang hian. Sikul dintu pakhat saw sawlaia Chan Maria Stein Memorial School neitu sawn a ngaihtuah vang vang a, school zirtirtu vek thawk tha a nia a hriat school dang chawimawina a siam a, min han pe ve hlauh a, zirtirtu vekin a midang chawimawi kha kan mentality in a pha viau lo thin a. Vawiinah hian political party in party dang chhunga rawng nei Khatiang insawm tih ka hriat khan in rilru ka ngaihtuah a zir duh. Ngaithla ngam huaisen in awm neiin ka hria, a lawmawm ka ti a. Chu chuan naupang hnena ka lo sawi thin, He who afraid to ask, afraid to learn. Zawt ngam lo chuan, ngaithla ngam lo chuan a zir ngam lo a ni, a dawi zep a ni tih. Mizo zingah tam tak an awm, hrehawm a awm ching kan nih hi. Amaherawh chu a zawt ngam chuan thil an hriat belh thin. Vawiinah hian thu ropui tak in hnena sawi tur ka hre lo, mahse a credit ka nei loh, ka nei tur a ni lovang. Off record ni zawk sela chuan ka duh phian a. A chhan chu YouTube ah te emaw khawi khawi emaw lo chhuah hian a sawi tha ngei mai a. E Congress ho a zil a nia tih te. Zpm ho party in a mi thusawi tura min sawm tum khan e a awm deuh tawh bawk a, ka ka rilru ka hrethiam vak lo. Off camera ni sela chu ka thusawi tur tam tak hi sawi lan pawh ka duh zawk hialin ka ring a, a chhan chu A ni lo zawng ngaihthlakna beng dawh dik lova lo ngaithla leh chhawngtu ten an han cut ang a, khawi lai emaw tute emaw kah nan an han hmang ve khanglang anga an phak tawk te te in. Chulaia chu ka rilrua ka ui em avangin khatiang kha sawi kai loh pawh ka duh hial zawk ang a. Amaherawhchu vawiinah hian political party tin te tan sawi duh ka nei zawk a ni. Tichuan, kan lut tan dawn tawng a, kan sawi hma chuan hei rorelna dik duhtute kan han ti a, a dik duhtute apiang te kha chu kan pawl te in ni mai tih kha kan kan member te in ni nghal a ni. Chutih rual chuan kan hmaah hian program kan buatsaih dawn a, voters education hi kan ngai pawimawh a, mipui te hi vawi tam tak bum an ni tawhin kan hria a. Chung chu a thlen tawh loh nan te kan theih tawkin hma lak kan tum a, a zin te pawh kan zin chhuak dawn a, kan fel ber hauh lo ang, kan tha ber lo ang. Amaherawh chu party chhung luh chilh lem lo va, mipui ten an ngaihthlak theih tur mihring kan nih a tul avangin ngaihthlakna beng an dawh dik theihna turin chulaia chu boruak siam kan duh a ti hian kan kal a. Hei kan pastor te pawh vawiin a lo kal tel ve chu an duh. Pahnih phei chuan rokhawlhna an nei avangin an lo kal thei lo a, pawi an ti viau a, program an lo nei avangin. Chutah chuan kan hmah khian live program, Critical Studies on Political Parties, Their Manifesto and Policies tih a, Party bih chianna leh zir chianna, examination, an policy te program kan siam dawn a, kan la rawn beisei ve dawn cheu a ni nangni pawh. Zawhna common question in chang anga recorded in a kal ang a, chu chu nakinah chuan kan play ang a, a tak takin an mahni an thu remchan ang chuan party aiawh khan lo kal ang. Enge agriculture a in rilru, enge education a in rilru, financial management a enge in rilru, Good governance, rule of law kan tih ah hian enge in rilru? Mipui te pawh hi a dik tak chuan an thlanna rilru te pawh hi siam ngai a ni. Political party chhunga mi pawh siam ngai a nih laiin mipui pawh siam ngai kan la nih dan kan hria a ni. Tichuan ka rilruah erawh chuan e kan han sawi reng reng hian nichinah khan min han sawi a, mahse khatiang tak tak kha chu kan ni lo va, hei ka sawi laia ka rilru awm chu in rilru ngei pawh danglam se ka duh chu Sergeant Mangthawnga kha vawikhat ka bulah a ti ti a, a ti ti naah chuan hei Pu Laldenga kha China a kal dawn a, thawmhnaw Kan duh zawng tak mai a sawi chhuak a, min an chah, min rawn siam sak dawn a, kan chah ta a ni. Kan awmna hmun ram rawng a zir a kan thawmhnaw danglam thei, amah rawng inthlak thei kha kha a awm thu a sawi a. Tichuan a han kal ta, a lo haw leh ta. A lo haw chuan i rawn hawn em kan tia, a lo zo tawh a. Kan rawn keng thei lo, ka rawn hmu thei lo a ni. Mahse an tah dawn e, a ti a. Tichuan an reh leh ta vang vang a, a han kal leh ta. A lo haw chuan kan lo zawt a, An tah ngei maw? a ti a, Aw tah ta ngei e, mahse an la tah mek a ni, a ti leh a, a rawn hawn lo leh a ni. A nu vawi thumna thleng khan a rawn hawn loh chuan tah ta ngei a, kan ti ta ringawt mai a, a ti a ni, Sergeant Mangthawnga khan. A dang dang pawh ka bulah a ti ti teuh mai a, kha kha chu sawi chhawn ka rawn sawi chhuah chhan zawk a chu, kan ram hruaitute hian khatiang khan mipuite thuro mei hmang hian chei bawl tawh lo ula kan tia nge party tin ka address avangin kan duh a ni. Amaherawh chu hetiang kan sawi hian hmasawnna kawng thenkhat pawh a lo awm tih ka hria a, ka lawm khawp mai. Tichuan ka lut deuh par par tawh ang e. Aw, party pakhatin a min sawi chuan, min sawm chuan hetiang ka hei ka sawi a ni. In tih theih ngei tur a kawng pawh in hriat chhian sawi ula, sawhthing in sawi chuan baga nge a thlen dawn, tin environment effect enge a neih dawn, khang zawng zawng kha China ramin an thar that deuh a ret chhia, an thar tlawm an thar tam deuh a keimahni lampangah chuan ret chhia, nimahsela an thar tlem deuh a an indaih loh rawn lei nana ret to leh ringawt kan ni dawn em? Chuti mai mai lo chuan Bagha nge Dubai a thlen dawn, kan ramah nge? Tin, a tak takah kan market hi kan ram thenawngah hian population a la tha tawk, a tam viau mai thei. Chungah chuan a kawng inhriat chian sa sawi ula tiin kei pawn ka ngen a. Mnf party zinga pakhat a hruaitu hnenah chuan ti hian ka sawi bawk a. Hmun kawng pakhatah a chhiat avangin car hnungah kan sawi dun a. Opposition in nih lai hian in sawrkhar huna in tih tur hetia Bible ang maia in keu tur tu pawh minister ula in tih tur hi lo siam ula. A tla chawpa officer efficient deuh efficient deuh leh competency nei tha deuh ten emaw an kuah beh leh tur minister te hi An awm loh deuhna turin nangmahnin tum fel tak mumal in Bible anga in siam tur hi lo nei rawh u. Chutah chuan tu pawh Minister sela a pawi lo thei a ni. A Minister ah a awm tawh lo a, a party thil ah a awm tawh dawn a ni tiin ka sawi a. E khai a vawn tha em ve aw a ti a, an tum ta ngei ni pawhin ka hria. Election campaign a lo hun a kan hria a, chumi hma pawh chuan kan inah ruahin a rawn um luh mi pakhat a awm a, hei chutiang chuan kan ti ta asin a rawn ti a, a rawn sawi a ni. A va lawmawm em ka ti a. Sawrkhar campaign a lo hun ta, kan sawrkhar hunah chuan IAS te kan rawn dawn lo a, hetah hian bung rawh, hetah hian bung rawh kan ti dawn a ni. Bawng insi tur ang maiin uama pawh ngai loin ri phat theiin engkim kan inpeih sa a ni tih kha kan ngaihthlak a nih kha. Chu thil kan lo sawi tawhna avang chuan Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi ka tih kha. Chu party chu a inbuatsaih a, a dang pawh chu a inbuatsaih a, party pakhat phei chuan kan manifesto hi research base in kan ti a ni a rawn ti a. Chung pawh chu nakinah kan lo la examine ve dawn kan thiam phak tawkin. A ti theitu leh a thu ber kan ni lo, mahse kan voters te hi reality awmin a kal dawn em tih educate kan duh a, zirpui kan duh a ni. Chutiang chuan Zoram hma kan thlirna kawngah hian kan sawi ang te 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 policy siam thei ten mi in lo bengkhawn sak avangin lawmthu ka sawi hmasa a ni. Awle, hmathlir chu a zau. Tichuan kan hmathlirah chuan Chu ramah chuan Sawtlangah sawn he ram hi ka zuan kaipui dawn a ni tih nei pen pawntuten ram an hruaina hmunah chuan kan lo thleng tawh a ni. Kan lo thleng ta a ka tiin ka sawi dawn a ni. Chumi hmunah chuan mipui chuan lo danglam tawh a ni. Mahni hmasial thankin hlir hote pawh chu an lo insaseng zo tawh a. Ram hmangaihna rilru tak tak nen mipui danglam karah chuan an lo zi chhuak tawh a. Mipui kha an beidawng ringawt lo va, an harh ringawt lo va, ke penna lam tur an hre thei ta a. A ropui tiro, a lawmawm a ni. Chumi hmunah chuan tin hruaitu suk thlek leh pan lam zir dan kha an thiam tawh a ni. Tawngkam varak tui thiam a thusawi leh ringawt thin ang ho kha an ngai ropui tawh lo va. Thu ro mei ka tih a kan sawi thu chah a pawh chu a thlenna tur a tak tak ground reality a awm em tih ngaihtuahna chang an hre tawh a ni. Tin political party te pawh chuan an sawrkhar siam tur hlimthla chu an party chhungah chuan a awm a ni tih hriain an party zawk insiam thain an sawrkar tur siam tur hlimthla chu an hrethiam tawh a, chutiang hlimthla chuan an party chhung administration an kalpui tawh a ni. Chu chu a hau a tak khawp mai. A kawng erawh chu a thui a, nimahsela chu hmunah chuan kan thleng ta miau sia kan ram chu nuam tawh a ni. Mipui ten chanvo an nei tawh a, chan ai an nei tawh a ni. Tin, an sawi ang an ni tawh thin a ni. Mihring hian ti ang kan tih chu harsatna tawp a awm a nih loh chuan ka ti ang an tih chu an ti tawh thin a ni. Anni chuan political party te pawh chuan kan ni dawn, kan ni dawn an ti lo. An ni tawh a ni. Kan danglam dawn an ti lo a, an danglam tawh a ni. An phak ang chin chinah an mizia, an party chhungril nun a zir theih tawh a. Vawiinah hian danglam tum in ni a, insiam that mek pawh in sawi a, a lawmawm pawh ka ti. Party thenkhat pawn danglam tum taka an inzawrhna pawh awm, mahse ngatinge an tum reng. An tum chhungin khua tlai palang tih a la awm a, ka rilru awm ber zawka chu lehkha zir rawh kan ti a, duh lo, Pathum ka pass hma chuan ka zir lo ang ti te pawh kha a an theihna lai a awm thei a ni. Rorelna chan chauh a danglam tum in nih chuan in nih phak tawk tawk anga i danglam nghal a nih loh chuan i chan huna i hlimthla tur a lang tho. Mipui sawrkar kan din ang in tih chuan in theih tawk tawka in mla ten chu mi in kuta thil tih theihna awm atang chuan example set a nih chuan loh chuan va tawk dang ang bawk in ni tho. An ni tho tih kha kan hriat tur a ni tawh a. Chu hmunah erawh chuan chutiang chu ni tawh lova kan danglam dawn ti lovin an danglam tawh thin a ni. Tichuan, vawikhat dawt pachal rilru fim taka an sawi tawh chuan kan ring tawh ngai lo. Mipui an danglam tawh a ni tiro ta chuan he thil hi ka ngaihtuah thin a, USA President te tih turah te kan dah daih a, vawikhat dawt an sawi tawh a ni chuan kan duh lo a ni. Hei TV ah pawh khan ka sawi tawh a, YouTube ah pawh ka sawi tawh a, ka sawi nawn leh duh chu Boris Johnson a pawh a dan siam vawikhat a zawm lo an ti a. Amah support tu ten an hnuk thla mai ni. Opposition beih an nghak lo. Aw, amah support tu ten an beih nat pawh an nghak lo tiin ka sawi ange, beih kha chu an bei tho mai thei a. Chuvang chuan anmahni chhungah zawk khan a ni. Dawreng mai hruaitu an nei a nih chuan vawikhat dawt a sawina chance an siamsak a, a daw zel a nih chuan a party chhung mite thiam loh a ni thei. Chutiang ang chu kan nei tawh lo a, dawt pachal sawi ching ang chi chu Mizo tawnga email tha tha lem lo pawh maw kan tih ang deuh hi chu thu dang a ni. Hei pawh hi a pumpelh theih khawp mai. Oxygen heh hmel fahran pawh hi i tha maw tih kha kan nui vur vur thin tih hriain kan infak thin a nih kha. Amaherawhchu khatiang zawng ni lo, mipuiina an chhiat an that an dam khawchhuah tak tak theihna tur atan pawha dawt pachal dik tak sawi duh rilru fim tak politician kan hmuh thin ang hi an awm tawh lo. Chu hmunah chuan tichuan kan mla te chuan a dik tak chuan an tih tur an hre tawh a ni. An hriatna chhan chu mipuiin chu hmuihmuna mipuite chuan Tu nge an thlan dawn an hre tawh lo. Vawiinah chuan Nehru coat chei Mizo chawp hain rorelna hmunah chuan an muthlu an muthlu ral thei mai thei. Nimahsela chu hmunah chuan a ni tawh lo. Vawiinah chuan MDM kan ti ange aw zai lam a ni bawk a, Music Domain Mizoram hruaitute ai chuan mla hi an fing lo zawk em ni aw ka ti. Engati nge? Kan context milin House ah dan an siam tlat lo lo. Enge? Eirukna kan sawi reng a, Mizo vai dan siamin min dang zo lo a nih chuan engati nge hetah hian an legislate mai lo? MDM chuan mi zai an in copy chak tih an hria a, aw, an in copy chak a, a zaitun hlawkna nei tawh lo tih an hria a, a kawng dang an zawng a, a zaitu hlawkna an siam sak mai ni, a chip chiar ka sawi lut lo ang. Chutiang pawh tluk lo mla chu kan nei em ni zawk ana a tih thei a ni. Chuvang chuan kan ramah chuan khang tiang kan Assembly House te pawh chu political battle field ang maiin kan nei a, aw, ka tehkhin ber chu campaign laia MPF ten political platform a joint platform an siam hi a ang ka ti a, rorelna hmun chu battle field ang deuhah hian an nei a, chulaiah chuan a thei theih te chuan an la sawi leh ta nghal a ni. Tichuan, khang tiang thil a lo awm theihna taka kha chu roreltu tur thlanna chang an hriat tawhna chhana chu tun dinhmunah chuan an thlan lohna chhana chu mipui hian a a biak a nuam aw a biak a nuam em a, kan inah lo lut a ih chawhmeh chaw kan ei lai a rawn nang fuh a chawhmeh a rawn hawp ve mai asin. A biak a nuam tak tak a ni. Chhiatni thatni ah pawh lo kal a, a ti a. Hemi chungchang thuah hian Kan President thusawi hi ka hre reng. Mi chhiatna vawr tawp leh lungngaihna an tawrh laia vote zawng rilru nena lo thut ve hi a nun rawn thlak hle ka ti a ni kei chuan a ti a. Ka chhinchhiah tlat a ni. Ka rilruah chuan thudik chinah chuan ka sawi zel tho ang ka tih kha. Khatiang ang rilru kha vote zawngtu ina a pan tawk a ni a, vote lo petu tur pawhina a lo tehna a nih miau avangin an indawr tawn a, hetiang ang mla hi kan neih phah hlawm a ni. An dinhmun ka ngaihtuah hian mipui pawh hian kha mi dinhmun an thlen hma kha chuan an dinhmun an thlir let hian kan lo va am ang e aw an ti an ti ve tawh ang. Hmasialna kawng dik an hre tawh a, tu emaw pawisa lo lak a, amah in a rei lo te, dam mawh hritlan vawi khat dam loh pawh daih lo tura lungawi thin a kha hmasawnna kha an tangrual tawh a, an changrual tawh bawk a, tangrual bawk. Khatiang kha an ni tawh tih an inhriatna zawn atangin roreltu dik an thlang thei tawh a ni. Chu an thlan theihna tur zawn chuan keini hian party pawn atangin kan bei zel bawk dawn a ni. Tichuan kan sawi peng leh lawk a nih chu. Political party te danglamna a thleng tawh kan tih laia kha vawiin kan hun liam lawk atanga Teh chuan he political party lo danglam ta a hi mak in ti ngawt ang ka ring. A chhan chu nuaih 32 chumi thlamah chuan rawn dah rawh, chumi lo chuan kan tan campaign ngaihna awm tawh lo tia candidate ne te rawkna remchang zawng kha a awm thei a ni. He hun inthlan dawn lai tak hi an buh lu chuh ve na hunah ngaiin Chutiang chu Block hruaitu, Campaign Committee hruaitu, Unit hruaitu, ah nangmahni party hming angah te pawh zuk sawi a rem mai thei. Hei hi a awm a ni. An hnena kut a lut tawh reh tak tak a kha vawinia hian mipui kan puh kan puh a tiro, pawisa siam a ngai kan ti tiro, candidate ni tur chuan hausak a ngai tiro, party tinah khel lovin chu chu ka chiang. A mihring sawi tur ka ni lo tih pawh ka hria. Titi-na ka bulah an sawi avangin thlanah ka liampui tur pawh a ni ang. Mahse, a chiang erawh chu mi hausa candidate an mamawh tlangpui. Mi hausa candidate an mamawhna chhan chu an block hruaitu ten a kan keini party ve hi kan tling zo tak tak lo ang, kan pu hi a ipte thuk ve deuh a. A tih ngaihna tak tak a awm lo an ti a, an thut nguai tawh chuan ama party ngeiin an sawi tawh chuan mipui chik lo te chuan tih ngaihna an hre tawh lo mai a ni. Chu mi huna cheng mek te chuan an awm dan an duh tawh lo va. Mipui hnena thleng tak tak chu buhphurhna, thingphurhsakna, aw sawhchiar pirhna, damlo kanna tlem tlem tih hi a thleng a ni mai. A nihna tak takah chuan Unit, Block, Party chhunga mite theuh in ni nangmahni bik ni lo hian in candidate te rawkna chance ah hmang in awm ang tih ka ring a, ka hre thawi bawk a, chutiang ang chu an sim tawh a nih chu. Party chhunga mite pawhin an simna chhan chu an party hruaitu ah rinna an nghat tawh a ni. An party hruaitu a rinna an nghah ngam lohna chhan chu a hruaitu a tling a te ngei pawhin anmahni tan hna an thawk a, an thawh kep theih loh vangin ka tehkhin ber chu ka pu in a sawi pakhat French ram an kal dawn a fiamthu a an sawi a tak tak a thleng nge ka hre lo. Phaiphei ah Vaibal hla chhip chhuan a lo kal a. An tawng thiam vak lo ho kha chuan an ti an tian chawi thlak sak a an ei ta maw? Vaipa mang ang khan ti ngaihna hre si lo an ei zo tak ngial dawnin a hria, rang deuh deuhin a ei ve ta mai a tia. Kha kha ka rilruah hian a ang. Vawinia kan party system leh kan kal hmangah khan kan candidate te kha an hlawhtlin ve leh Party mite tan an hla ta a, an tan hna an thawk thei tawh lo a ni tawh tih an hriat avangin buh lu an lo chuh ve kha chu a awm mai thei. An insiam tha ta a nih chu, chu mi hmunah erawh chuan an lo danglam tawh a, party mi leh block hruaitute pawhin an party hruaitu ah rinna an nghat tawh a, a ni hnathawh hian kan ramah. min khai rual anga, kan tang rual anga, min khai rual anga, hma kan sawn rual, kan tang rual dawn a ni tih kha an hre tawh a, rinna an nghah tawh avangin chulaiah chuan chu ramah chuan kan lo lut tawh dawn a ni. Tichuan leader in hma a lakna zawn dik taka chu chutah chuan a awm thei. Amaherawh chu heng karah hian zir ngai tak kalkawnga harsa deuh tih an nei ve. Leadership a pawimawh kan ti em em lai hian followership hi zir ve ngai a ni tih hriain an inzir chhuak thei a ni. Hei nangni hi enge ni party hrang ka tih Hruaitu thar neiin nia problem in nei em ka hre chiah lo, a zawng zawngin hmun hrang hrangah te ka thawk a, zaipawl kan hruai thin a, kan inthlak reng reng hian a hma lama mite kal dan anga kal min kal tir tum tawk hi chuan awm ve fo thin a. Headmaster kan nia Mizo High Sikul kan nih pawh khan ka teacher te pawh kha promotion decline kal duh lo kha ka bulah an lo la awm a, E Rammawi hian ti mai a, han ti an ti mah la e ka ti dawn lo te hian ti a. Khatiang te nen khan kan han thawh ho chuan a hlui anga min kaltir duh tum hian awm ve thin. Amaherawhchu Headmaster ka nih chuan Headmaster tha ber nih ka tum. Ka nih leh nih loh chu thu dang ni rawh se. Conductor ka nih chuan Conductor tha ber nih ka tum. Abraham Lincoln pawh kha enge an sawi ka hria, ka chhiar lo. A pa in sweeper i nih pawn New York a hmun phiat tha ber ni la ka lungawi a ti. Chu chu Chief Minister pawh hi ni la Chief Minister tha ber nih ka tum ang. Tha ber chu khawi atangin a mipuite tan Party President tha ber, Party member tha ber ni turin vawiinah hian In rilru siam ula, Pathianin an talent neih mek kawl tipung duh te a hawisan ngai lo tlat a tihpun sak ang cheu tih ka ring a ni. Awle, chu hmun kan kan let leh thin ang, ka lut leh thin zawk ang. Chu political party te chu an han campaign dawn ta a, aw, bo daih a lo awm leh ta, a lawmawm lutuk. An hun an thlir let a, an duh lo, an hnawl pakhat chu hei hianin sum hmanga thangkam kawp thiam te kha an awm tawh lo. Chu chu in hria ang tiraw? Ka hria chian bal pakhat mai chu zirtirtu common room ah hian pakhatin a report thu min hrilh a, kan pawisa chu a thawk tha ngei mai a. Chu chu nuaih thum, chu chu nuaih li, ah, chu chu nuaih nga, chu chu nuaih ruk a tia, an hming a sawi thliah thliah thei, vawiinah ka sawi chhuah lo a dik ang. Party hrang thiau pathum a mite kha chutiang chuan an lo ti a ni. Thangan kam kawpa Leiba nei sa mla an luhna chhan chu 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 a ni a, khalaiah khan a hna lo tur a thawh a ngai leh thin. Chumi hmunah erawh chuan chutiang mite chu an awm tawh lo. Mipuiin an hnawl tawh tih an hria a, party pawhin khatiang tel lo khan a campaign thei tawh a, mipui pawhin examination chiang tak neiin a chhia leh tha hriatna thiang tak a thlang thei tawh a, chu chu e kan ramah chuan a lo awm ta a nih chu. Party hruaitu a rinna nghah ngamna kan neih a pawimawh ta. Kan ngah kan neih rual rual chuan mipui an lo harh ta bawk si. Vawiin nia lar em em mai te hi blame blame game, protection game ka ti mai a kei chuan. WhatsApp leh nge ni Facebook han share ula thawhphan nei hauh lo a mar ni party hruaitu lu te mei kawh a mawng zang deuh a tan nghal ringawt mai an tam a nia. Heng ho hi ih. A engmah a phik a phuk pawh an hre ve tak tak pawhin ka hre lo. Chikna pawh an nei lo. An duty chu an hruaitute kha a dik emaw dik lo, a mihring a chawp khan ruih chilh mai a ni. Hmanzan phei chu ti hian Facebook a awm tawh a ni bawk a, ka sawi a pawi lo ang. Pu Lalduhawman tuala that a ni awm e tih chungchang thu kha post a awm a, ka rawn ti leh dawn a ti a, e rawn ti leh rawh, kan lo examine leh ang. Ka ti a ni. Kan lo examine ve zel ange ka ti a, chutah chuan pakhat hian mi rawn ti vat mai ni, ka pu a tha a nih hi i ring em? a ti a, ka rin leh rin loh ka sawi lo a, Tah chuan kan lo examine ange ka ti mai a ni, ka ti a. Aw ai chauhin min chhang rawh, a huai tawh a nia. Aw ai chauhin min chhang ang che, a thah a nih i ring em? A la duh tawk mai lo, i chhanna ka lo nghak e, a ti a. A huai hmel tar tar hian ka hre khawp a. Social media a ka rin thu sawi tawk vel level ka ni lo e ka ti ve thung a ni. Ka ngaihtuah dan chuan an party hruaitute puh chhiat a an awm pawlh ringawt pawh hlau va, enge ni defensive mechanism a awm phaw a lo ha a lo a fei nen a lo chhun nghal duh ready made hi engzah nge awm ve ang chu aw a tul lo. An tih dik loh chuan mualpho rawh se inhruaitute pawh hi chutiang mi chu ramin a mamawh a ni tlat lo tih kha ka sawi duh a. Chumi hunah erawh chuan chutiang chuan mipui leh party a kal tawh a ni. Tichuan mahni inchingfel ngam party a ni a, e a tul kan ti tawh kha. Hei in boruak te kan lo hria. President pawh support duh chiah lo pawh in awm. A dik tho tiro. Freedom a nei a ni. Kal mai rawh se. A tih dan khan ti se a dik mai a ni chu chu. Mi dangah tam zawk in nih phei chuan a ni pawh tla mai rawh se. Mahse in tehna chu a dik em? Tih a nih thin khan mipui tan malsawmna a ni tawh dawn a ni. Tichuan ka la sawi leh duh kan hmuh leh tawh lo a chu. Ram rorelna hi investment neihna emaw ti kha kan mamawh tawh lo tih kan hre chiang tawh a. Entrepreneurship anga party chhunga lut te pawh chu an lo awm thei. Lawm luh turah an fimkhur tawh bawk. Luh dik tum aiin luh fuh tum an thliar hrang thiam aiin te chu leh an thliar hrang thiam tawh a ni. Tichuan, a bo em em bawk a chu sorkar hnathawk hi ka lo sawi thin a, Government Employees Federation ah te teachers ah te ka sawi thin pakhat chu Government Servant Senior Syndrome hi in vei a ka ti thin a ni. An senior avanga hlawh tam tawlh tawlh an kan nih kha eng atan nge kan quality maintain na tur a ni. Mahse a ni lo hian kan hmang ve tlat. Chutiang chiah chuan party chhungah hian in seniority hi senior syndrome lo lanna tur leh pai tam tawh zawk in nih chuan in hnawk khawp ang. Kan mamawh eng nge? Kan neih tawh chu maw? Chu rama kan neih tawh chu politician brain link with technology and knowledge, knowledge commission chhiar miah lo. Te pawh kha in awm thei a, khami lampang ngaihtuah reng reng lo hruaitu senior kum 20 ka awm tawh, 30 ka awm tawh a ka phu ve tawh a ni tih ringawt kha hetah hi chuan an tel ve tawh lo. Tichuan efficiency leh competency in party chhungah nihna an chelh tawh a ni. Chumi chu a ni a, chumi hunah deuh meuh chuan party leader ten thuro mei zam dawidim hmangin mipui bawl an tum tawh lo, an tum lohna chu an theih tawh lo tlat vang a ni. Tichuan ram rorelna lamah inthlir tawh thung teh ang. Ram rorelna lamah khan sorkar hian vision a nei a, kawng a hria a, a rah a chhuah tawh a ni. Chu ramah chuan, ka hmathlir ramah chuan chutiang sorkar chu kan nei tawh a ni. Vision nei hi tih mak mawh a ni leader tan chuan. Mahse a vaia fail hi vision pawh ni lo, fantasy nge kan tih ang dream kha kha thliar hran kan thiam tawh tlat mipuiin. Chulaia chu mipui leh mla te roreltu ten tunge an nih an inhriatna hmunah chuan legislator chuan ro a rel tawh a. Titah chuan political battle field mai maiin a keng tawh lo a, mipuiin damlo kan tur, mitthi ruang tuam tur ringawt an ngaihtuah tawh lo a, anmahni mimal tana hlawkna neihna tura mihring an thlang tawh lo a ni tih kha kan dinhmunah chuan a lo lang ta a ni. Chu chu ram rorelnaah chuan a ni a, chumi hmunah chuan Heng buy one get one free tih ang taka a chhawm nei ho kha aw in party chhungah pawh hian a awm thei a ni. Kan sawi let leh daih aw. He pa hi thlang rawh u, he pa hi thlang rawh u, a tlin chuan tha deuh a nia, mla pathum in nei a ni mai. A fate. A nupuite mla an ni nghal tluk deuh thaw hian an awm thei a ni. Khang khan a vaw chhia. Chu chu tling ta se hei hi a ropui ngawt ang, a kalpui get one free a kha kan zo lo a, kan peih thin lo a ni. Chuvang chuan kha lampang chi kha kan nei tawh lo va, party chhungah a bo tawh zawk a ni. Heng good governance kan tih te, transparency kan tih te, rule of law kan tih te hi a har reng reng lo. Khawvelah hian thil awl ber te zinga mi niin ka hria. A har ber chu mihring sual pal hung a har em em mai a. Kha erawh kha chu ngaihtuahna nei. A pehhelna leh a puhrukna dap ve thei reng mihring chu a har. Good governance hi a mihringah awm thei. Rule of law pawh a lo kal mai a ni. Transparency te phei hi chu a har lo. Ka sawi tawh a, ka sawi nawn leh ang. Aikal lak zirtirtu a uar lai khan in minister in term hma zawkah khan pawl hruaitu kal a ni bawk a, tho a. Khatah khan aikal la te kan dim lo ang, inti inti a. Zirtirtu awm tha duh lo kan dim lo ang inti inti a, tih dim suh u, kan chhan dawn lo. Political platform a inthiam thusawina ni awm fahrana hetia a chirh theih a min tan tir hi kan duh lo. Ti mai rawh, sawi lovin kan tia a room ah kan luh chilh tawh a ni. Khatiang lai ang deuh khan mahni ah pawh ka sawi a, vawiinah phei chuan a ar har tawh lo tiro. Technology nenah chuan Minister dawhkan atangin vawiinah Aizawl khawpui Mizoram chhungah casual leave teacher engzat nge la, engzat nge awm? Aw, doctor engzat nge duty, nurse engzat nge duty? Biometric fingerprint in a har tawh reng reng lo, tuman an zung chal an inthawn dawn lo. Hei telecom ho phei chuan tunah hian an ti leh a, an bul hnai sawmi laia attendance register a an enter theihna tur chuan an bul hnai te atanga man pha chauh tur attendance record na atana man theih signal an la nei leh a ni. A har tawh lo, mihring sual pal hung a har kan tih rual khan technology in a ni. Nichina kan sawi zawr pawh kha corruption chungchangah pawh hian kan ti kan ti a, kan kan ching hneh theih lo a ni an ti thin. Kan hneh theih loh lai tak mawng pawp lai thawl turin rules vai dan siam sa bak a ngai a nih chuan ngang en siam mai lo. Dik takin department hian transparency duh tak tak ni se, Finance department hian thla tin thla tawpa nitin chu har ang, thla tawpa financial transaction hi an website ah an rawn dah thei reng, a har reng reng lo. Chutiang ang chu kan phal lo zawk a, a lang tlang kan duh a, RTI a zawh kher hi kan ngai zawk a ni. Zan khawthima kal anga dap lo khawm loh tur tih kha kan sawi duh a, tichuan le heti hi a lo ni tho ta a ni. Chumi hmunah chuan Kohhran pawh a danglam tawh a ni, kan ti daih teh ang. Kohhran mi in nih vek avangin Kohhran pawh a danglam tawh. Hei kan zingah rorelna dik duhtute ah hian Pastor te an awm nual bawk avangin kan sawi ngam a, kan sawi a ni. Mizoram Kohhran Hruaitu Committee te kan kawm tawh a, Mizoram People's Forum kan kawm tawh bawk a, Theological Association hruaitute nen pawh kan sawi ho tawh a. He ram ka sawiah hi chuan Kohhran hruaitute pawh chu an danglam tawh. Chung an nihna te chu sawrkara tlangtlak nan emaw an hmang lo. Anmahni zahawmna leh an thusawi tih pawimawhna tur tawk vel lek atan Kohhran hruaituten Kohhran an bel tawh lo va, a danglam tawh a ni. Tunah hian la inpawlhsawp rih a ni a, a inthlifim chho ve mek bawk a ni. Nichinah khan kan ngaithla zuaina a rawn sawi duh ka nei tlat. Sakhuana leh politics kha a kal kawp thei tawh a ni. Likud Party leh Judaism in sawi hrang thei lo ang ka ring lo. Bjp leh Hinduism in sawi hrang thei lo hial ang. Congress Party ina a sawi hma tawh tawng pawh a lo buaipui tawh atanga inbun chhoh dana te kha a history sawi tur a awm a ni. Chutih laiin Al-Qaeda leh Muslim in sawi hrang thei lo. ISIS leh Muslim pawh in sawi hrang thei lo. Engatinge Kristianna leh Mizoram sawrkar hi a sawi hran thei ang? Pulpit-ah an sawi an sawi tiin nangmahni in midang sawi ve in ui a. An rawn sawi hlekin in mawng an hlim dawn niin in hria a, in lo inkhuh vat vat thin. An sawi ve in awih lo a, politics chu nangmahni te in khur bin pui in tum a. Lo sawi ve hlek chuan pensioner a duh tawk a sawi ve kal tawh a nih loh leh pastor a ni a, upa a ni a, khang kha a lo sawi ve tur a ni lo, a hmangaih a nih chuan hetah kal mai rawh se teh in han ti a. Heng hi chu nangmahnin he politics hi chu tuma kum hmuh lo a, darthlalang pindan chhung san control in a bel vek a, thutpui khurbinpui in tumna mai mai a ni. Nimahsela chu hunah chuan in danglam tawh avangin khatiang kha ni tawh lovin party pawh chu a lo insiam danglam tawh a, kohhran sakhuana leh pulpit-ah pawh he political platform-ah pawh thuchah ngai reng Kristianna chu sawrkharna Pathian lal ram kan tih khawi atang mahin beiseina awm lo. Isua neitu lala a thutna hmunah khan Isua a lal a, Isua ram a lo thleng a, i ram lo thleng rawh se tiin an dil a ni. Tichuan, e, kan ram dinhmun chu a va han tha em tiro u, chutiang ram rorelna chu kan nei ta si a. Tah chiah chuan Pathian min hun chhan chu tia sawi sawi a ngai tawh lo. Rev. Vanlalnghakan USA a a thusawiah khan ka hre reng thin. Mizoram is a kha sandwich by Bangladesh and Myanmar. Sandwich chhanga a laia chawhmeh thil dang a awm ang khan Mizoram chu chhang laia awm angin a awm a, Bangladesh leh Burma in an kar che a, India hring lo mite an la awm bawk a ni a ti a. Chu mi hmunah chuan zalen takin kan nun thei a. Vawiin niah hi chuan Kan thiante sawrkar hna an pension a, kan Kristianna an awt reng reng lo kha a pawi ka ti, a hrehawm ka tih thin lai a ni. Chumi hunah erawh chuan kha party pawh a lo danglam a, mipui a lo danglam a, a tawpna sawrkar a lo indanglam takah chuan a hranpa a maw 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 ti lovin kan tum lovin chanchin tha chu a hip tawh a. Eu an tia an rawn ngaihven tawh a, an ring an rawn fan tawh a ni. Chutah chuan politics a nih avanga dawt sawi theih nichin a kha a tira ka sawi kha aw, awmhmun a zira kawr rawng inthlak thei. Yma nih avanga tlawm ngai tur nia inhria mi pakhat tho a mi thuhmun tho. KTP a nih avanga mite tawngtai saktu tura inngai. VDP a nih avanga vawpawp tur. Vaw pawp thei tura inngai mit pakhat tho a awmna rawnga zira danglam ringawt tur ni lovin chutiang ang mihring chu kan ni tawh lova, kan nih tawh lohna chhan dik taka chu kan hun hrehawmna ina min tahhriamna te, heng harsatna ina min tuai chhohna te, min silfai tawhna te atangin chu hun chu kan lo thleng ta a ni. A nuam tawh dawn tiro, chutah chuan khawvela kan dam chhan kha. Chutah chuan Pathian lung ti awihna tur hmun kan lo thawk thei tawh dawn bawk si a ni. Chutah chuan ka ti leh ang, ka la ti leh dawn aw. Chu rama kan luhna tur atan chuan eng ang pawhin ka hmathlir a kha awm mah se la, vawiinah ka thu miau si a, khang kan sawi zawng zawng thleng tur khan keimahni hi tunah kan danglam a ngai. A chiang a ni. Kan sawrkhar hunah kan danglam ang tih hi chu Vatawk rang ka chak a tui thei an phel a, Vatawk dang ang bawk kha a lo nih palh chuan kan ho thei lo tho. Nimahsela chu simna tak tak chu khawi atangin nge a lo awm? Ka thinlung min hneh deuh chu intan loh zawng pawh ni maithei. US President an campaign dawn a, a running mate President a a khin a a dinpui tur Mike Pence a kha Mipuia rawn din hmasak berah a thusawi kha ka rilruah chuan a tla na reng a ni. Helaiah hian chu chu ka hmawr bawk nan ka hmang duh. Ka hmingpu ka mite chuan inngai tlawma pakhatna, pahnihna min zawn a, pathumna an tawngtai a, palina ka lam an lo hawi chuan, aw, an sual thupha an chawi a ka lam an hawi chuan. Van atangin ka lo ngaithlang a, an ram ka ti dam leh ang. Khami zawn atang lo chuan min ti dam ngawt dawn lo. Chu mi chu kan hriat tawhna hnua kan letna ah chauh khan chuta tang chuan kan awm thei dawn tih a ni. Chumi ti tur chuan enge a hmasa ber kha tiraw inngaitlawma Pathian hnena kan tawngtai a ngai. Tichuan, heng hmun leh ram lut tur hian in danglam ngam tak meuh ang maw? He rama luh duh lo chu a luhna kawng kha khatiang khan a ni si a, bang nghal daih rawh u. A dik tak chuan tunah hi chuan sawi a pawi tawh lo. Kan department chhunga thlarau zirtirtu, thlarau medical reimbursement ti bo tura hma kan laknaah te khan a va khawhar thlak teh lul em? Mi sawm kan han nei a, a hrehawm hi ka ti a, inleng ka nei zut mai a, din ngheh zawh pawh a har chang lek lek a awm thin. Nimahsela. Chu hmun thleng tur chuan kan bei ngat ngat a, kan bei zel ang a. Nangni pawn in lo bei dawn a, nimahsela a man i pek a ngai a, Pathian hnenah i kir a ngai a, i kir dawn chuan i phal a ngai a, chutah chuan i lut ngam tak tak ang em? A khawhar thlak dawn, i kawng tur dang i dap pawh a tha zawk mai thei. He ramah hian hmasawnna tak tak neih kan tum chuan, Pathianin a hmangaih i mihringpui priority i pe lo a nih chuan talent a pe tak tak chuang lo ang che. Chu chu kan hmathlirah hian a inngahna bul thum a ni tlat a ni. Awle, thusawi thiam ka ni lo va, in rilru han sawi danglam pawp mai a, ram thar han thlenpui dawr thei khawp a, talent nei ni ila ka ti hle mai. Ka thei a tlem tih ka hria. Nimahsela, hei kan senior kum lama upa tak tak zawk te ka hmu a, a zah pawh ka zah. Mahnia YouTube a in channel te ka lo en thin a, kan senior te thusawi te pawh ka ngaithla thin a ni. Ka zeh hram duh chu he off record pawh ni rawh se a pawi lo ve. Eng ang pawhin nei ula. Mite aiin nei nuamin i floor tinah khan bathtub nen eng pawhin cheng mah la, ICU a i mut ve hunah chuan a hlu tawh lo teh mai nia. Chu mi hmunah chuan ka mu a, ka mu a lo. Ka in leh lo te ka mitthla tawh vak lo reng reng. Ka banah an vuah teuh a, thisen unit 12 an khai a, ka mawng lamah a put zel a, a tir lama ka awm danah chuan zu in mi ni si lo a engtia i bleed tlat ni an ti a. He lamah a mawng lamah an en a, a lik lai an hre thei lo a, a lu lam atangin an en a, an hmu thei bawk si lo a. Kha mi hmunah khan engmah thil hlu dang a lo awm tawh lo chiang a nia aw. Chu mi hmun atang chuan i nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuk rukin a awm. A him a ni. Chu mi hmuna kan hreuh kan hria kan ka rilru a lo lut chu ka lawm em em a, dam tak hahdam taka thi tura ka inngaihtuah laiin vawiinnia inzingah ka lo ding leh si a. A nunga te chu anmahni tan an nun lo a tih zawk hi ka rilru a awm chu a ni. Chu zawk chu vawiinniah pawha ka rilrua dah lansarh ka duh leh ka rawn sawi a chu a ni ta a ni. In zavaiin mithiam thusawiin ka sawi lo tih ka inhria a, mahse min ngaihna thiamna nen min ngaithla ang tih ka ring a. Engemaw tal inchhungrilah Step inlakna ah sawtna a siam erawh chuan Pathian hnenah lawmthu ka sawina te, ka sawi zelna tur te kawng a lo awm awm ang tih ka ring a. Tin, kan program nichina kan han sawi ah pawh khan in lo kal a thahnem ngai tak a, mipuite hnena in inpuanna hun hi kan siam ang kan ring, kan tum tlat a ni. Thil tih theih loh a nih leh nih loh erawh chu entir nan a thu turah chuan Sawi chian ta sak theih kan nei a chu. Pu AC Vanlalruata nen pawh kan lo thu dun ka ring a, finance lam kan sawi dawn chuan finance thiam deuh an thu tel ang a. Chutiang chuan kan rilru chuan programme a ruang hman a, sum leh pai te kan la neih mai loh avangin lehkha kan la pe ngam lo cheu a, kan nei tep tawhin kan hria a, chu lam pawh chu kan sawi tel bawk a ni. Tikhan e. Ka duh tawk ang a, hun tha tak min pek avangin in hnenah lawmthu ka sawi e.